chibai vek ule tun trum en nombo ma chuan legend of Muay Thai kan en hodon ani lalram pakhat ram thep na kor na oma churama mi te chuan Muay Thai le nain satra lung chu an ma ni chanhim tu ber ni in an ngai churama mi te chu ral muang taka an omlain monster pakhat de hayak sa le apolten an ron run thuta theitop choin beilet ve ma se yaksa te chu lian tak le chak tak an ni awangin an hne lova da yaksa chuan churama chuan ro arelta ani ram thep lal chung ko te chu khung bovin anin nga na ber nain satra po chu an lak sakta ani ma se zol nei pakhat chuan ram thep mi te chu azalen tu tur naupang apiang don ti hrilokin Muay Thai le nain satra hmangin dahayak sa ro rel na chu atito pang atimau mai chu thu a hriat chuan dahayak sa chu athin rim hle a churama Muay Thai zirna zong zong chu ti topin manrua zong zong a chu sak veka naw sen piang zong zong po atan tir vek bok an ma ni chanhim tu tura an rin ber an lalfa pa po chu atan tir ta ani sinin thlakin po na chu tlan chia in monster te chuan bein an uma po na chu tlan zelin hrui hmanga siam lei a thlenga po na hian nain satra lung ruchuakin atan chet pui ani naw sen pakhat apobok ral le lama chuan a thian te lo langin a tu monster te chu an lo kap luma ma se a thian te hnunga chuan monster dang te lo langin a thian te chu an that ta hlom ani sui laya chuan monster te warrior chuan vor black zegar lo thleng ve in pon anen chuan anin beya ma se anin be mek lai chuan sui in thlun na chu chimin chu lei chu a chia a pon na chu a thil ken te nen chuan an hnuaya luya chuan atata ani an thi mai tura nga in black zegar chuan akir san ta hloma pon le naute chu tuipui kama alo omin ni khothelovin an mua mi pakhat hian mu in a ruai hota ani kumaliam zela naute po chu atlang wal ve to a hming chu ot ni in ngai tlom le fel tak ania monster te hriat lo thlerkar biru tak pakhat nok en an tia chuan apa nen an khosavea nim na zuarin apa ke bai tiang hol chu a enkola apa chuan ota chu Muay Thai thiam tak ni tura adu awangin ota chuan atete atangin Muay Thai azira ma se athil zir chu atang kaina shelo hle in aril ru apelo hle apa mai za awangin azir ve mai mai ani ber ota chuan mumang nei thinin monster hoin khuwa beya mihring an that lai a muthina chu chuan aril ru ati boy thin hle apa hne na amumang chu a hrila apa chuan thudik tak a hrilta ani nain satra lung aruk mi chu a hmu tira chu lung ru chuaka atlan chiat lai chuan kho pakhat paltlangin chu hmuna chuan nau piang hlim ota hi a hmu a anu le pa te chuan tlan bo pui tura an ti awangin ala a hruai veta ani amumanga monster ten an tha te chu anu le pa te nge an ni ti a hril bok o ta chu nain satra lung lalfa pa hne na petura be seina om chun ani thu a hril boka zol nei hril lok nia piang ani awangin o ta chunga chuan be seina anei na sa hle ti apa chuan soi chu wanga Muay Thai zir tura ti ani thu a hril boka o tan chung thil a hriat chuan apa be seina chu ti hlothlin nge atumta a Muay Thai po chungor takin thiam tum tak takin azir veta ani zirtir tu thatak noya azirin azir chuak ta a thiam po thiam hle nikhat chu po na chuan thu thon adonga a thian lanan mu puya alo somani anin mua an thil ti tumdan chu an soiduna lana chuan ota chu arin tlak ri lo ti in nain satra lung chu ama in lalfa pa bulla avathenang ti in rotna asiama ma se pona chuan arem ti lo chumi zana chuan lana chu tuipui kama khalin flare kapta a flare eng chu monster te chuan mu in chu mun chu an lo beita ani apa bul avathen chuan monster chuan apa chu arek kanga vachanin an beipui te chu hne ma se monster te chuan an tam hne hle a anin beile hloma pona chuan phatsan tu lana chu a thatman trepa ma se black zegar lo langin lana chu a chanman ta ani
Black Zegar a hmuh chuan an chan a chezawk tih hria in aw ta chu nain satra lungtlan bo pui turin apa chuan atita ani she hle ma se apa thu chu a oi angai si a aw ta chu atlan cheta ani apa le a master te chu monster te chuan an ti hlumta a chu thil thlenga wang chuan aw ta chu a thin rim hle a nain satra lung chu tuipuya avom lut ma se apa thu soite chu ngai tua thar le in nain satra lung chu a char le a lalfa pa hne na pek ngei chu atumta ani le lama chuan nain satra lung an lak theilo awangin dayak sa chu athin rim hle a o ta ve thung chu khuwa alutin mi te chu ram thep pan na kong a zot hloma ma se tu ma chuan an chang lo tu emo in zui nia in sia in a ipte chu a en chianga a satra lung ken chu lo om to lovin sanga zo khalo om a satra lung chu zong te hian ruk sakin eitumin a se a o ta chuan hmu in zong te chu a ta a aman don ti chuan monster pakhat hian aman khal ta daya monster chu long thlok theya a zuang lon dai zui o ta chuan zuin longa chuan a zuang lon ve a longa alu chuan monster le zong te baka meiche pakhat an tan tir chu a mubok monster pirates ho sei tak nei hoin an lo huala anin sualta ani meiche tang chu lo chuakin long chuata chuan lo chawin a fai fuk vaka chu ve le an pia chhum kara chuan long thlok theidang alo langta ani chu meichia chu pirate tho ni in a long ko chu atang chuan ami te lo zuang ka in atan tir tu tenen chuan anin suala an mi beite chuan hne lovin monster lian tak an chua tirta ani midang chu tlan chhevek ma se meichia chu atlan sedu lova o tan hmu in awa pui ve bok o tale monster anin sual lai chuan zong te beka nain satra lung chu engin chu eng chu o tapanin a thlok chuaka o ta chu chakna apeta ani chu thilawang chuan avoi khat neka monster chu anea lung chu o ta ku ta tang chuan tla in ni kho helovin atlu zui ve bok meichia le athian te chuan an longa an hroita a monster ho long chu leya tla in a cheta veka black zagar lo langin longke chia chu a en chianga ngun nam pakhata mu chuan chu thil chu tu ti nge a hre chiang le o ta monster sen le zong te chu meichia te longa chuan tan tir an nia chuta chuan anin hre chiang ta hlom ani zong te ming chu wata ni in zong lalrama lalfapa ania dahayak sa in an lalram ati chiat sakawangin phubala katumani monster sen chu asunsi ania monster yaksa housinga commander ania ma se mishing pa ngai meichia a hmangai awangin an hnut chuak ta ani tuna a meiche hmangai chu dehayak sa in kolmekin chhanchhuak atumani asunsi chuan nain satra lung chanchin chu hria in nain satra chu thir them pakua in belbom siam ni in nain chuan ni na pakua entirin mitra fing huaisen mani masial lo chak dikna du mi rem hriale zaidam chung ni na nei tu te chau chu nain satra chuan chakna a pe thina ni ati meichia chuan alongai tharu ve renga a hming chu ziolan ni in dehayak sa in u naupa aman thu soin chhanchu adua nain satra lung chu akol ti soin a u naupa an chhanchu ve don chuan nain satra chu pe katiam ta ani dehayak sa te ve thung chuan dehayak sa te ve thung chuan tang zinga ram thep lalfa pa chu zong muin ni thum hnuwa a chakna ti punnan in thoinan man atumani black zagar chu boruwa ka lo lang thutin longa chuan lo zuang kain o ta te chu alo beya a mai ko ratlak chuan o ta chuan amumanga amu zia anu te thatu ngei kha ani ti areta a long chu control theilovin leya antla a o ta le zagar chu in bei chun zomin nain satra chu alo eng le a o ta chu ati chak le ta nain satra chakna ne na bei tu chu zagar chuan a hne lova leya tlu in warrior ang taka thaturin o ta chu a hril ma se o ta chuan thadu lovin nun thar hmangjok turin ati zegar chuan lalfa pa tha an tum chung chang chu o ta te chu a hrila chhanchhuak man tumin an man mo zolta a apa sil anga kalin palace chu an thlenga asunsi chuan o ta chu man angin lem an changa
lei hnuai tanina chuan an luta a insualna a chuak ta ani o ta chuan lalfapa chu chhanhmanin nain satra lung chu a peya ma se engma a thlenglo dehayak sa doi thiam khoi chuan engemaw chamin chulaya mitang zong zong chu monstera an chang ta vek zoka vata chuan dehayak sa chu abei thuta ma se ani chuan alo rek bet chot mai vata chuan asunsi chu puiturin a awa asunsi chu dehayak sa unau pa lo ni rengin a unau pa chu abei mai theilova dayak sa chuan nain satra chu ti chiat tumin meya apailuta asunsi bialnu chu la chuakin a thiante a tha vek lo chuan a bialnu chu a thatang ti in a vota ani asunsi chuan du thlan tura van hle a u chuan a bialnu chu a tha sakta ani asunsi le dayak sa chu anin sualta a kolbun tirto ota chu nain satra lak le tumin mei lampan chuan a in hnuk ram sama zegar lo langin ota kol chu avachia dayak sa in lo muin athin rim hle ota chuan nain satra chu alata ma se ama chuan dayak sa lo langin ota chu avoi khatneka ni khorhelovin atluder mai nain satra lungpo chu ake cheta ani ma se van arsi pakwa eng takte chu doi thiam chuan amua chuti rual chuan nain satra phel pakwa te po chu an eng vewat wata ota taksa chu boruaka antikanga lalfapa nilovin ota zok chu dehayak sa thatu turani ti an thethiam ta ani nain satra chakna awang chuan ota chu loading le thein ata tu te chu an eng ta pupa dahayak sa nen chuan anin beita ani dahayak sa chuan apawar ti chuak ve in ota chu abei chun zoma ota po in apet al sok mei akhu pa tau chorin dahayak sa chu pona aleng chuak lopa dahayak sa chu lo thoin kut paruk nei monster lian taka achangta a hlo om hle ma se ota chuan a Muay Thai zir chu hmangin dahayak sa chu a hneta ani dahayak sa a hne rual chuan van lama thil eng tak a in kap chhongut nguta mi te chuan dahayak sa a om talo ti an threta ani sin le a chuan rem na le muan na om to in asun si chu monster yak sa holal anita a zong lalram po chu ading le a ziolani po a unau pa nen an hobok ota chuan hun engemaw chen Muay Thai chu azir tir chhong veta a ma se engemaw hnu chuan apa te nena an chen na thliar kara akir le ta ani ziolani chuan ota chu adu ve deuh ni in alang thliar kara ota avamu ti kan mu ti chuan fling atop ta atop thlenga ien awangin kan lome video thar ilu mu zel theinan lo subscribe ve nge yang che video mu nom tak nen kanin mule theu donia